Captain Sanghleia leh Sakei Captain Sanghleia hi Ngarchhip khuaah a piang a, Mizo hnam tan zalenna suala rammuiin kum 1967 khan Khuangchera Battalion, K Battalion a zawm a, 1969 January thla khan Army Medical zawmin damlo te hmangaih taka a enkawl thin avangin damlo te pawh a chungah an pangchang thin hle a ni. Mumang lama hriattirna kum 1983 khan Captain Sanghleia hovin Thingrai zawng turin Bangladesh Reserve ngawpuiah MNA sipai section khat aia tam hruaiin an ram chhuak a, inrinni zana a mumangah chuan uipate sen hi a lo nei a, ramngaw hnuaia chaw a pek laiin paria deuh thlerh thlawrh hang lam deuh hi Kamcha veng hian a lo kal a, chu pa chuan uipa lian thelh thawlh a sen bawk khi a rawn hruai a, a uipa chuan a ui chaw pek lai chu a rawn eipui ve ta mai a. Ui neitupa hnenah chuan, Ka pu, i uipa ang hi a dang i la nei em? Dai vaka ram chhuak mi ka ni a, ka ui kaihruai tur hian ka duh a ni, a ti a. Ani chuan, Nei e, inah a dang pawh ka la nei alawm, naktipah ka pe ang che tiin a chhang a, Captain Sanghleia chuan naktip chu thawh tan ni asin a ti a, thil dang eng dang mah sawi lovin chu pa chuan aw ti ringawtin a chhang a, tichuan a kal ta mai a. A rilruah chuan naktip tih tawngkam chu riak reng a, Pathian nizanah naktuk thawh tan ni a ni tih a hre khiau mai a, Private Thankhuma L Battalion he thu ziah lai hian Vairengte a awm, chu chu zing khawvar hmaa amah kai tho turin a ti a, ani chuan a kai tho ta ngei a, thingpui an inzawh hnu khawvar hma deuhin ramvak turin a thawk chhuak ta a, a rilru te te chuan a mumang a, Ui petu in ui a pek kha a hlawhtlinpui a ring ru tlat a, sakah ngei beiseiin a ram vak a ni. Thui vak lo a kal hnu chuan a rin loh deuh maiin sapui sakei hnu lo chiar dup hi a hmu ta mai a. Sih ropui lui dungah chuan a hnu hmuh tur a awm zel a, lui hnar lama chho zel a, lungpui chungah te pawh a hnu thar lam tak tak a tui daina la luang zaih zaih te a hmuh chuan Kal thui lutuk lovin a thiante awmna lam a pan ta zawk a, an ram chhuah chhan ber thingrai chu an zawng hmu hlawhtling thawkhat ta bawk a, phur takin thingrai phur nga nen camp lam an pan ta a ni. Sakei nen an intawng ta. Chawlhkar hnih emaw hnuah chuan Captain Sangkhuma S Battalion nen sa pelin an ram chhuak a, Mahse, ramngaw tha leh sa tamna hmunah si chuan sa kap lo leh sa hnu pawh hmu mumal lovin an nileng ta der mai a, zanah chuan chakma thlam ramah an riak a, chumi zan chuan sapui thawm an hre zan khua mai a, amah tak paw'n hmu zauh zauh bawk a, kawl phekhawn varin chhun a tum a, mahse a thianpa chuan A rem ti der lo mai a, ani chu pasal tha tih takah tawn hriat a lo nei tha hle zawk lo niin sakei en hian mi a zuan let thin a ni awm e. Sanghleia lah chuan sakei chu chhun en a tum tlat avangin a thianpa chu lo inral reng a, a silaiin sakei awmna chu lo tin sa reng a, kawl phekhawn var chuan a han en ta a, Rin loh deuh maiin sapui chu a che chang ta miah lo mai a, mi tih tum ang pawhin a lang hek lo va, anni pawhin hlauhna reng reng an nei bik lo. A thianpa chuan, Khati khan min veng a ni mai alawm a ti sam et bawk a. A tuk khua lo var chuan sakah tur dang hmu lovin chawhma lamah hauhu kan kap a, thlam ramah an hauhu kah chu an dah a, sapel tura an han kal hrang chu Captain Sanghleia chuan Ram chin reng a hre ta lo va, a kal tawhna chin pawh a hrethiam tawhna hek lo. Kawng a bo ta chu a ni ta ber a, chutih lai tak chuan sakei kha a lo lang ta. A changin a hmaah a kal a, a changin a hnungah a zui a, tun hnua a ngaihtuah let leh hian a kalna a dikin a zui a, a dik lovin a lehkhalh ni ngeiin a hre ta a ni. A tawpah chuan an kal tawhna lam panin sakei chu a peng ta thur a, ani pawh chuan a zui ve ta mai a, sakei chu a hlau miah lova tihnat pawh tum hek lo. Thian zuiin a zui zel a, thlam ram bawk chu an thleng leh ta a, a thianpa chuan a lo thlen khalh tawh zawk a, hmar lamah ka kal, min rawn zui rawh tih a lo inziak a. An hauhuk kah pawh chu a lo keng a, ani pawh chuan hmar lam pan chuan a kal ve ta a, sakei pawh chuan a zui ve nghal bawk a, thui vak lo an kal hnu chuan a pan tur lam a hre leh ta hauh lo mai a, a let leh chhen ta mai a, ni pawh suk chen lek a ni tawh a, sakei chuan a leh khalh thur a, a zui ve leh ta thung a, a thianpa in a lo nghahna thlam ram chu a hruai thleng leh ta, sapui chu Kalsawn mai lovin a bul lawkah chuan a awm ve ta reng a. Captain Sangkhuma chuan, Vawiin ni lengin ka ngaihtuah a, he sakei hi i mumanga uipa an pek che kha a nih dawn hi, a rawn ti ta rauh a. Hauhuk chu a lu, a vun leh a ban te chu a ei atan thingluangah an dah a, sapui chuan ngampa takin a rawn ei ve mai bawk a. An chawfun an ei zawh tawh avangin hauhuk chu an hem hmin a, Zanriah atan an ring a, sakei chuan zan khuaiin a awmpui a. A tukah pawh chuan an inzui leh ta zel a, tlai lamah chuan a thianpa chuan sazuk a kap ta a, a sa an lak bang zawng chu a lu telin an thian chhar thar chu an pe a, sazuk sa chu an rep a, a tuk chawhnu lamah chuan hlawhtling takin sazuk sa rep chu an phurh theih tawka tam phurin camp lam an pan ta a ni. Tum khat pawh SK a nen bawk an ram vak leh a, hemi tum pawh hian sakei chu a rawn tel ve leh a, sakhi an kap a, an thian sakei chan tur ngau an kap a, a pumin an pe bawk a ni. Capital lamah ve thung An hmunpui lamah Medical-a an hotu ber Chief Medical Officer chu vanduai thlak takin India sipaiin an man hlauh mai a, a hmun luah turin Captain Sanghleia chuan Capital a pan ta a, zan khat chu a mumangah ui petu paria thlerh thlawrh hang lam deuh kha a hmu leh a, a hnenah chuan, Hmana ui min pek khan a dang pawh ka la nei i ti si a, min pe leh rawh a ti a, ani chuan awlsam tein aw a ti leh mai a, Captain Sanghleia chuan naktukah ka rawn la ang a ti a, a khua leh kawng awm dan te chiang takin a zawt a, khua a lo var chuan a staff zinga mi ro chung nung a, Rotea chu a mumang a hrilh a, ui la tur chuan a tir a, ani chuan a lo ngai thu tak vak lem lo va, chaw ei laiin a sawi nawn leh a, I damlo tawngvai mai mai emaw ka ti mai asin a ti a, a kal chuang hlei lo va. Uia pekna hi a la kal ngai lohna a ni tak nain khua leh kawng awm dan a mumanga a hmuh pa sawi chu a lo dik vek a, kan camp atanga hla vak lo a lo kal fo tawh na a ni. Sakeiin a hruai. Sangha zakua 84 kum tir khan special duty turin tirh a ni a. Mi pathum a hruai a, Siaha leh Lawngtlai bial tur an ni. Mizoram leh Burma ramriah Burma sipaiin an lo kap a, an thian pakhat chu a kalna chin an hre ta lo va. Anni pathum chuan Lawngmasu khua an thleng ruai a, heng lai ram hi an la kal ngai lohna ram a ni a, A ram chin an hre hauh lo mai a, a tuk maiah chuan a uipa chu a rawn inlan leh ta a, a tirah chuan amah tak hmu lovin a hnu leh a leihai te an hmu a. Captain Malsawma T Battalion a mi chuan bial tupa in hma a hruai a, I zui zel mai ang aw, a dik ber ang a ti nghe nghe a, kawng peng a awm reng rengin kalna lam tur zawkah hnu hma a lo nei zel a, anni chuan A hnu an chhui zel a, tui thum hnar leh tui dang tlang khan kawnah a liam pui a, kawr thin dengah an riak a, Saizawh a pan pui leh a. Saizawhah chuan amah tak chun hmu nghe nghe a, a hnu daihah heng lai ram chin hria te chuan Sapuiin a hruaina kawng chu khan tha ber leh a hnaihna ber zel a ni tih an lo hrilh a ni. A thiante chu Siaha lamah an kal a, anni chuan rul kual Paithar, Saikah, Ar van hneh khua te an thut ta a, helai vela mite chuan sakei an hmu fo ta mai a. Rulkuala a thlen in Pasaltha Ropianga chu sakei pel tura a insiam lai chuan, Pu Ropiang, ka uipa kha i lo kap ange, a ti a. Eng uipa maw? Nang hi thil ni lo lo hi i rawn hruai a, a nih leh engtin nge i uipa chu ka hriat ang? tiin a zawt a. Chutah Captain Sanghleia chuan i hmuh chuan a mit pahnihin a rawn en ang che a, a mei a vai ang tiin a hrilh a ni. Chawhmeh a zawn sak. A tuk zan thimhlimah chuan sakei chuan a thlen inte vawk a seh ta mai a, a seh hlum a. A sa erawh chu ei lo va, a pute chawhmeh a zawn sak a ni der mai. Thlen in te vawk a ni a, a sa an rep a, an ei chho ve zel a, an khawpa thenkhat chuan fiamthuin a thlen in ten ar an talh duh loh avangin an vawk a talh sak a ni an ti nghe nghe. Zan hnih hnuah chuan daiah an riak ta a, a thianpa sapui chuan a kalsan lo va, a thawm hriat phak turah a awm reng a ni. Zan khat chu dar riat velah Captain Sanghleia chipuite vawk a seh a, a sa erawh chu a ei chuang lo va, an van nei leh ta a ni. Chawlhkar khat vel a cham hnu chuan sai zawhah a insawn a, zan hnih emaw lek hnuah an khua a vawk awm chhun chu a seh leh ta a, a sa ei lovin a kalsan leh mai a, anni ho chuan a kawchhung nen an ei ve leh ta a, an VCP phei chuan a fiamna viau nghe nghe a ni. Mizoram pumin Bible an chhiar lai khan Arvanhne khuah an insawn leh a, ni tam a la ral lo tihah naupang pawnto ho kianga vawk chu sakei chuan a rawn seh leh ta mai a. Hetih lai tak hian a makpa te inah Bible chhiara a awm lai a ni a, vawksa chu a ei ve leh ta a, chawlhkar hnih a cham hmain Paitharah a insawn leh a. Paitharah hi chuan sakei chuan an pute chawhmeh atan Vawksa ngawt a duh tawk lo nge ni? A hmuh lai ngeiin bawng a seh ta mai a. Captain Sanghleia chuan a rilruin min duhsak a, ka chawhmeh tur min ngaihtuah sak zel chu ni nain a va inthlahrun awm ve aw a ti vawng vawng nghe nghe a ni. Bawng sa chu vawili emaw lai ka ei leh a ni. Ar van hneh atang chuan Saikah khua a insawn leh a, Saikah hi a naute khua a ni a, mahni khua anga a khawsakna a nih avang pawh a ni ang. A uipa chu ran lamah a tuan ta lo va, a chanchin hi khawchheh velah a thang nasa viau a, Lawngman khua phei chuan Rulkual VCP hnenah hetiang hian an rawn chah a, Kan khuaah chuan rawn kal suh se, a mamawh leh tul apiang chu rawn sawi ula, Liapha khuaah kan rawn dah zel ang tiin helai vela a duty chhung hian chhunah chuan khaw chhungah a awm thin avangin a uipa hi hmu ngai lo va, zanah erawh chuan daiah a riak a, a kiang hnaiah a awm reng thin. Headquarters lam panin Captain Sanghleia duty hun a lo tawp takah chuan an headquarters lam pana a haw a lo hun ta a, Saizawh khua a pan a, chuta tang chuan an hmunpui lam chu pan zel a, Saizawh atanga hla lo te kawr thindeng khua a pelh chuan a uipa chuan hma a rawn hruai leh ta a, a changin a hmu pha a, a hmuh phak lova kal chang a nei bawk. Tui thum hnar leh tui dang tlang inkar khan kawn a, chhuak chho tura a kal mek lai chuan amah hruaitu sapui chu a ding ta tlat mai a, A ni ber a din tak siah chuan hahchawlh pahin a han nghak a, sapui chu thui lo te a va kal a, rei lo teah a lo let leh thin a, a chezia atang chuan fimkhur a ngai dawn niin a hria a, kawng chhak lama thingbul chu tan hmunah a hmang a, a lo inralring viau nghe nghe a ni. Darkar chanve emaw hnuah chuan sakei chu va kal leh a, A rawn let leh chuan a mei a hem vut vut a, Captain Sanghleia pawh chu kawngah chuan chhuk thlain sakei hmalam pana kal chu a zui ve ta a ni. An dinna atang chuan an chhuahna tur khankawn chu meter 30 tha awrh tur a ni tawh a, chulai hmunah chuan vai sipai ho an lo chawl thuap a lo ni a, kawngpui an chhuah chuan vai sipai chiar nawk nawk thawm te an la hre pha a, an biri zuk bung thenkhat phei chu a la nung vat vat nghe nghe a ni. Tuithum hnar thlam pakhatah chawl turin a lut a, Pastor thlam a lo ni a, amah pawh a lo awm a, ani chuan a lo tawngtai a, kawng chin te a hrilh hnu chuan a kal leh ta a. A tlai tawh ang reng viau a, a uipa chu a changin a hmasa a, a changin a hnuah a zui a. Ngava lui dung a zawh a, sakei dang hnulian pui a hmu ta zut mai a. Ngava lui kamah chuan khuaiin a thim hnan a, a riak ta a. Sakei hnu a hmuh kha amah hruaitu sakei hnu aia a len zawk em avangin a thlamuang teh chiam lo va, sakeiin mei eng an zah tih a lo hriat tawh vangin Mei a chhem hluah a, silai kau saiin a inchhawp bawk a, zan dar kua pelh hnu chuan thawm a hre tan ta mai a, a ri thep thep a, a sakei khan a hlau a ni ngei ang, a han ngur ve thin tak na a, a bei ngam lova a pu kiangah hlir a rawn tawlh a rawn tawlh ta mai a. Inralring turin min hrilh a nih hi, a ti a. Darkar chanve hnu velah chuan thawm awmna lam chu kawl phekhawn varin a han chhun a, sakei lianpui chuan Captain Sanghleia chu zuan tumin a lo bawk run mai a, rang takin a silai kau sa chu chuh a, a kap ta nghal a. Zan thim a ni a, kah fuh loh palh thil awm thei a ni tiin vawi hnih a kap nawn leh a, a lo kap fuh viau a, a thih hnu chuan a han en chiang a, sakei chu lo lian hle mai a, a ke rek chu chawn puar tia deuh thaw a ni. Khua a lo var chuan capital lam panin a kal leh ta zel a, a uipa chuan a zui zel a, Khawthlang tuipui chu an thleng thla a, tuipui dung chu mel li vel a zawhin a ring. Ani chuan a hma a hruai leh ta thung a, tlai dar thum a lo ri tawh a, tuipuiah chuan mi an lo cheng nuai nuai a, ral leh lama nu lah chuan nu pahnih hian an hnah an sik ni hian a hmu a, hmahruaitu zawk chu a kal duh leh ta tlat lo va, ani pawh chu a thu hahchawl ve ta a ni. A hnu deuhah chuan tuia chengte chuan thuamhnaw an han ha ta a, an hring ta thup mai. Nula an hnah sik emaw a tih pahnih pawh kha sipai Assam Rifle an lo ni a, chulai hmunah chuan khua an nghak thim a, khaw thim hnu chuan a kal leh a, a uipa chuan a zui zel bawk a, Bangladesh chu tluang takin a thleng thla a, hmun ralmuang a thlen hnu chuan sapui chu a inthiar fihlim ta a ni ang. a hmu zui leh ta ngai lo a ni. Inremna hnu lamah an inmang tha. Kum sangkha zakua sawmriat parukah chuan India leh mnf te inremna angin August thla tir teah Mizoramah an rawn haw a, remna run Luangmual Aizawlah rei lo te an awm hnuin Captain Sanghleia chu Lunglei Rahsi veng lamah a phei a, chutah chuan a khawsa zui ve ta a ni. Sangkha zakua sawmriat kum tirah A tupa MC Rualkima nen Changpuia kal turin Vuakmual leh Lungchem inkara an kal laiin ni a tla suar suar tihah thawm an hre ta a, a uipa ngei a ni tih a hre nghal mai a ni. Rualkima ngaih chu tha vak lo, Chu eng nge ni? a ti a, Zawng riak tur an nih chu, kan thawm an hria a, an tlan a nih chu a ti mai a, a ngaih erawh a la tha ta chuang lo. Khua a thim tan tihah chuan kawng thlang mai a thlam a, kan chawlh lai chuan sakei chu kawngah a rawn kal tlang a. An hmu ve ve a, an hma chu a hruai leh ta a, a uipa a ni bawk a, an zui ta zel a. Kum sangkha zakua sawmriat mipui laiin chhungkaw din duhna a lo nei ta a, nupui nei turin Changpui a pan a, a thianpa F. Vanlalhriata nen a nupui tur nen lungchem leh Changpui inkara an kal laiin a uipa chu rawn inlan leh a, midang chuan an hlau hle mai a, ani Sanghleia chuan hlo a hnekin a ngaina hle a ni. A hnuah a kalpuite chuan he sakei hi Sanghleia hruai thin sakei kha a ni tih an lo hre ve ta a, hun a kal zel a, chhungkuain an khawsa ve ta naw naw a, kum sangkha zakua sawmkua February thla tir lo a vah laiin chu sakei bawk chu a mumangah a rawn inlar leh a, hemi hunah zet hi chuan hreh tak chungin an inmang tha ta rih a ni. Sakei dik tak a hmel pangngai takin a hmu a, sakei chuan Hei tunah chuan enkawltu i nei tawh bawk a, ka chhuk thlak san tawh mai ang che a lo ti a, a tawng hi a ri a hre lo tak nain a hrethiam tlat a ni. Sanghleia chuan ni e ti pahin a hmui a keu sak a, I lo tlangvalin i lo puitling tak zet tawh nih hi a lo ti a, ani chuan Tanpui i ngaih hunah chuan ka tanpui ang che a ti a, lungleng awm takin Khawthlang lam a thlir vung vung a, tlai ni tla tur kawl eng phut hnuaiah chuan an inmang tha ta a ni. An lo inzui reiin sakei hian a lo tanpui nasa bawk a, chutia an han inthen hlen mai tur chu a ngaihtuahin Sanghleia chu ni eng emaw zat a khua a harin a rilruah a uipa chu a cham reng a ni. Captain Sanghleia leh Sakei tih hi D Thanghleia ex-MLA Khatla, Aizawl, ziak niin Upa Thu Hla Issue Number One, May leh June 2021 chhuaka a rawn ziak a ni.